hmang leh chungnunna ngaihnawm taka pho chhuakin Mizo nihna a lungawina lungawina tham leh inchhuanna thing khawpin a ziaktu hian hnampuite chu hnampuite chu thiam takin a pha a. Chuvangin Mizo Academy of Letters chuan kum 21 chhunga Mizo tawng lehkhabu chhuak tha ber Book of the Year ah a thlang a ni. A hnuaiah hian MAL President Professor R Laltlanmawi leh MAL Secretary Doctor Zoram Inthara ten hming an sign a. Hemi frame bakah hian certificate pakhat a keng tel dawn a, pawnah kan peng a, tin citation bakah hian cash prize kan tih kha a lawmman cheng 10,000 a keng tel bawk a ni. Kan Chief Minister leh Speaker thu zawm leh mla hruaitute leh lai rawn kal khawm te vai chibai ka buk cheu a. Kan Chief Minister dawt chiah ding hi thil chak awm lo tak a ni. Mizo Academy of Letters ah hian mi un tak tak mai Mizo literature in a hma sawn theih nana theih tawp chhuah thin kha leh zungzum leh pai te tleng thin te an awm a, chutiang mite intelkhawmna chu a ni a. Amaherawh chu Book of the Year lawmman la dawng lo te hi ni bawk a, chutiang a nih laia keini kan lo lang ve hi inthlahrunawm ka ti a, ka inchhit em em a ni. Vawiinah hian ka lawmna hi nge ka inthlahrunna zawk hi nasa ang aw tih hi ka ngaihtuah a, la dawng ve lo tur tu emaw ka mitthlang lo lan hian Ka inthlahrung a, ka inchhir em em a. Chutih rual chuan naupang zawk te cho phur tura heti min kian thei hi an zawm ka ti, an fakawm ka ti a, an chungah ka lawm em em a ni. He ka lehkhabu hi Book of the Year a nih ka ring lo hul hual a, hetiang top ten a nih khan ka zak daih tawh a, a ai sang top thian lan te khan mak ka ti a, Book of the Year a nih ah i duhsak takin an han thlang. Ta a i ka insit a, Book of the Year ni tura ka rin lo a ni a, tunah khan min an sawi sel ang tih hi ka la hlau reng a, mi in keimah vangin MAL an sawi sel phah ang tih te thlengin ka hlau a, chuvang chuan ka lawmna leh ka inthlahrunna hi a in sual tawk viau a ni, amaherawhchu khu lo ka intih em avang hian I ka lawm em em thung, phu deuh a ai chuan phu loh deuh nah hian kan lo lawm zawk a nih dawn hi a te ka ti a, i hetianga hei a kut chhuak teh lul min lo ngai hlu der a, Book of the Year in lo thlang hi MAL chungah te Selection Committee chungah te i tih tak zetin lawmthu ka sawi a, ka lawmthu sawi hi a ka va teuh teh ang zawkin a, tichuan he lehkhabu hi nia citation ah khan Mizo nihna a Mizo nihna a thu uat bai uat chuan ka phuat dik lo anga min lo ngaidam ula. Mizo nihna a Mizo nihna inchhuanna tling khawpa ngaihnawm taka ziak tiang deuh khan min han fak der a citation ah khan khatiang kha ka ni lo tih ka hria a, amaherawh chu khatiang kha ka thil nih chak a ni thungin a ka nih chak deuh ka nih phak si lo. Angin min sawi a, min han fak der kha i ka lawm tak zet a, a Book of the Year takin kha mi thu kha mi ti lawmtu a ni. In zavai chungah ka lawm a, i ka sawi thiam dan ber chu Pathian malsawmna ni e tih hi ni e, ka lawm e.